với đại hiện Sacrament Department Zirlai somni le palina Tualchhung Kohhran le Bial inrelbawl dan ti kan zirdona khopui lian ate kan kalchuan kongpui kal dan te kotthler in dot dan te veng in dot dan te kan hriat angaya chu tiang deuh chuan Kohhran po hi engtin nge kan in kai hruai ti te kha kan hriat apoi mo em mani chu wang chuan voi da hian Tualchhung Kohhran engtin nge Bial Kohhran engtin nge kan kal dan ti te hi Sacrament Department rual dan chung lut mai tu ra chuan kan hriat kha poi mo em maya chu wang chuan ngun devin kan ngai thladon nia pakhat na chuan Tualchhung Kohhran inrelbawl dan ti hi han soi ma sata ila Tualchhung Kohhran chu Kohhran member te kan loina kan in khom na mun khania bulber masaber ni ome kan Kohhran inrelbawl na po hian chu Kohhran in khom na thil ti dang reng te po Kohhran mi te kan in ti chak ton na tur kan thlara lom nun ma son na tur sot na tur angin kal thina chu wangin mani loina Kohhran chu engtin nge kan engthil nge kan ti thin engtin nge kan in kai thu dan ti te kha kan thriat apoi mo em ani chuan Tualchhung Kohhran chu engtin nge bulchan ani dan engtin nge lo in din dan ti kha kan thriat angaya kan Kohhran thurin chuan kongthum Kohhran din chan dan kongthum ane chu ma sapera chuan preaching station an ti a chu preaching station an ti chu Tualchhung Kohhran in preaching station chu adin the ani ti chuan Tualchhung Kohhran in andina preaching station chu ti chuan adin tu and golden noi khana omzui ta thina tlang puin ramthar kan hanti mission field lama te hian preaching station hi chu andin tlang pui ani a ti chuan chu preaching station chu a omna Tualchhung Kohhran riat puin branch church a siam thei kha ani bokani tina pahnina chuan branch church an ti a chu Tualchhung Kohhran huam chunga hian veng hlom khat dewa hian chu tianga om khom Kohhran mi te chu branch church a bialin siam thei ni anni hi kan Kohhran kan lian to se anni veng lam hi anin dana hun to ni hi te an ti a te chuan branch church angin han siam phot thina Kohhran puitlinga siam anni ma in branch church chu adinga te chuan chu a chuana Tualchhung Kohhran en kolna le kai roi na noya om thina ni ina pathum na chuan Tualchhung Kohhran kan ti tlaka kha ni a branch church kha Kohhran puitling ni an du chuan an omna branch church omna Tualchhung Kohhran le Bial Kaltlangin Presbyteria Kohhran puitling ni dil na kha ziakin an thelu ta chuan Bial to pastor in ma ngai dan kha ziak tel ve boka a anni hi Kohhran puitling a hlan to chin ni ti in ngai dan kha ziak anga de chuan Presbytery in tha ti chuan Tualchhung Kohhran a da alo ni to don ani branch church ni thin kha chu kalphung ani a tin Tualchhung Kohhran a chuan thil poi bo deuh mai chu Tualchhung Kohhran en kol tu aw mangaya ama in Kohhran kha kal ngot theilova Kohhran en kol tu aw mangai chu Kohhran committee ti in kan soi thina chuan tu ta chuan tu te nge member te kan ti chuan member te chu Kohhran upa te le pastor te tual upa te tin chu Kohhran chunga minister kan ti pastor pension to emo pastor na thoklo ma se minister nem nge ni si khangte le pro pastor te khangte ka member ni sa ania Kohhran upa te chu Tualchhung Kohhran in kan thlang thina Presbytery in khom pui na nem nge thin ni adam chung rong bol tur nem nge ni a to lu pa te ro chu tam ne in kum thum tam ti in kan thlang thina ni chuan Kohhran committee hi Tualchhung Kohhran in an kolna konga chuan ma phur tu ber kha ania Tualchhung bi ka chuan Kohhran committee thu in Kohhran kha kan kal thina Kohhran ho tan thatu ran ngai tu an rela thatem ngai takin Kohhran upa te kan pastor te hian na an thok thina ni chuan Kohhran committee in thil zong an ngai tu don chuan thil ngai tu tur kha tam em maya anni Kohhran upa te kha mi tam tak kha an ni theilova mi som ni te chu tam lam an ni ome Kohhran upa som ni om na chu tam lam an ni anga chu wang chuan an din an tho sian rul kha ni lo chu wang chuan committee rang kha din lo tul ta thina chuan Sunday school committee kan ti te ramthar committee kan ti te finance committee social fund committee Christian chung ko committee le committee dang khang kha tam tak omanga Tualchhung Kohhran khan an mani mamawangin committee dang po khan din the ni chu tiang chu din an din a de chuan
Kohhran committee ina adin subcommittee rang te khan ma ni zona ma an la a tiang chuan Kohhran kha tuang takin in rual taksi in kan kal thei thin ani a tin tuna kan soi tak ba ka khan Kohhran tina hian Kohhran pe chia tele Christian thalai Paul te ba ka tuna pe chuan Kohhran pavalai Paul kan ti te po anom ta boka ani hi sub ke Kohhran ina a committee din ni chia si lo in kai khoi na kan pa nei ve an ni ama ro chu Kohhran committee huai pe chuan om thova chu tiang chuan rong an bol thin ani Kohhran committee huaya committee peng krang member te kha Kohhran committee na member te porwan tek thina chu chu poimo mai ani a committee peng kranga chan vo nei tu te tlang puin kum khat chung tan ruat an ni thina kum ti ra te korong bol tu in hlan thar na ten but se chu tiang chuan hunan mang thin ani tin a lom ni na chuan Bial inrelbawl dan soi le ta ila Bial siam dan chu Bial siam tu chu sinot ani a sinot in Bial ani Bial hi an lo lian to Bial dang siamang atia chu tiang chuan Bial dang an siam tu sinot ani chuan Kohhran pahnih emaw ai tamemo kha Biala siam thin ani a Kohhran pakhat chu Biala kan siam ngai lo ti na ni chu an kol tu tan chu Bial vong tu tan chuan an kol tu ta chuan pastor da zela Bial chung Kohhran tina pastor chu ho do chan changin chu tiang chuan in khom te chu langin committee te po kai throi thin ani a tin Bial kan ti chu ai in kai throi dan tin nge ni ang Bial chu tin kalang ti ngai tu tur kha oma chu Bial in khom pui an ti a kum tin in Bial in khom pui hi nei thin ani a Bial chunga Kohhran thak te khan agenda thurel tur khan ron tho khoma chu in khom pui a khan an rel ta thina ta chuan rel tu tur te kha palai an ti a in khom pui a rel tu tur te kha palai an ti a chung palai te chu chi ni in an thena palai ni sa le palai than ti in palai ni sa an ti te chu Bial tu pastor te in pro pastor am chuan pro pastor te minister kan ti te le Kohhran upa te kha an ni a tolu pa te an ni boka tin Bial chunga khan committee krang a oma chunga committee member te chu member ni sa a khan an tel boka chu palai ni sa te chu ni a tin adang la chu palai thlan ni chu Kohhran tin atangin rural turin Kohhran dan zokim ayo in an thlang thina azat ero chu dan zokim in zat in nge ayo in mi pakhat thlan tur te ero chu presbytery hian thu nei nan neya an ma ni rem chan angin presbytery khan azat kha an ruam han thin ani mi somni panga ti te pon ama dan zokim somni panga ai o mi pakhat thlang te tin chu ai tam deuh te po chu tiang chuan presbytery khan an ti dan khain angalo thret ve ani chuan chu tiang chuan chung palai ni sa le palai than kal khop da chuan ro an rel thin ani tin pathum na chuan Bial tho chin tur le mo phurna a om ve le ta a Bial chuan a huam chung bi ka Kohhran te chu angai venin na vil tur ani a Bial chung Kohhran ten thu ron thlen te lo ngai tu thina chu tiang chuan sinot sum le Bial huap sum te en kola sinot sum chu sinot ta thelu thina Kohhran tin tholom tho zat te Bial chuan report lo dong thin ani chuan Bial huap rong bol na a chuan Tualchhung Kohhran ang tho khan committee a manga ya chu committee rang te Bial chunga hian om thina masabera chuan Bial standing committee ya tin nomination committee te Sunday school committee te finance committee te ya om thina tin chungba ka chuan Bial in thu ti chuan Bial chunga committee te po kha din thei tho boka chuan chung chu Tualchhung Kohhran le Bial kan inrelbawl dan chu ani a chu tiang chuan fel takin om zani takin kan in kai hruaya tu te emaw mimal thu bi ka mon lal bi ka mom lovin committee na tiang zelin Tualchhung Kohhran kan kala Bial in khom pui te Bial standing committee kan ti te po kha akal thin ani tiang chuan in lungrual takin in rem takin Kohhran ni kan kal zela chuan kar le lama po Kohhran inrelbawl dan sinot huapa te presbytery huapa te a kan inrelbawl dan te po kha kan la zir tho zel dona ngai nom tul zel dona ni kha voina kan zir thei te chu ani